Delhi a hripuilenga wanga inkhar khip puan ani a nitin ei chop dap chhum ko tam takin harsat na satak an to mek lain Kejriwal a kai hruai Aam Aadmi Party Sawrkarin mipui te hnena thlani chhunga thlawna ration an sem thu le nitin in hlofa te le taxi le auto driver te hnena chengsanga zel an pek thu te video masalam then khata kan tar lang to a heng thil te hi kumina han ti chhuah tan chau ni lovin nikuma rampum huap in khar khip kalpui ani hunlai po khan an lo ti to bok ani tichuan tun tuma hian nikum lama Delhi otopu ten an Sawrkar chunga Lawmthu an soina video toy te kan thlir ho don ani kumsang nia Delhi ya ka pema kum khat chung private na ka tho hnu in auto ka leya chuta tang chuan voin thleng hian kala khal chho ta char ani auto ka khalna hi chu kumthum kumli vel chau alani tunma chuan hadang ka thok thina mase auto ka khalna po kumsom pahni som pathum don lai alo ni vele to March thla lockdown puan ani atang khan kan ei hmuhnawm ve ber chu ti top ani ta a sumlak lu nar dang kan nei lo awangin auto khal hi kan nupui fanau te ne na kanin ngah na om chhun ani lockdown ti top ani huntur kan riat boxi lo awangin kan lu a hai hle a kar le lama te tal chuan an hong to ang chumo ti in ngak hlel takin kan thlir thin mase chuti mai ol sam ani silo chuti ang ani awang chuan lo thei lovin Delhi Sawrkar hne na kan mang an na kan thlen alo trula chu vele Chief Minister Arvind Kejriwal le Transport Minister Kailash Galot ten arang takin kan mang an na sukiang tur chuan ruah man na an siam nga la driving license le auto service batch nei driver zâwngte account na chengsanga theu aron lut ta ani khang hunlai kha chuan mi zong kan mang ang vek ani bera chengza chau po tangkai takani chutiang kara chuan chengsanga theu kan hmu ani a ta cham lo le mual pho lovin chung ko khosak kan rel thei ve pha covid hunlaya chengsanga don chu hlutak ani achin chia tlak lai ber chu Delhi driver ho chawina kan dong hi ani a state dang driver te chuan an dong ve lo Kejriwal Chief Minister le Kailash Galot ta Transport Minister an ni hnu hian thil ladang lam na sa hle a Delhi auto driver noi khat rual le taxi driver singa rual zet te hi atua te mai po hian kong tam takin malsom na sang kan dong hlom kan motor document te pass tir tura transport office kan kalin auto pakhata chengsang ni sang thum te se na ngai thina mase tuna chuan chu po chu a thlon vekin min ti sakto kum khata kan choi neu poisa tlingkhom cheng sing khat sanga tanga sing ni vel zet chu choi ngai to lovin kum tinin driver te hian kan save char thei to ti na ani chu wangin ke ni chuan Arvind Kejriwal hi Chief Minister ni reng turin kan du ke ni le kan chhungte kan nupui fanau te nen Delhi auto driver te chu kan vain kan rilru kan taksa le kan engkimin Delhi Sawrkar lama kan trangtlata ti sak ve thei le antana tangkai ve thei na turte kan nei ani ngat chuan englai po in Delhi Sawrkar tan hian kan in pe renge